min ngai thatu te chibai le vek ule "90 minutes at Entebbe chunzumna kan ngai thale dona hele khabu mizo chonga Letlingtu hi JF Laldailova ania achwa tu puar lalronan chairman phalsaka wangin achunga kalom em ani episode masakha Prime Minister Rabina le opposition shwai tu beginate in biak na khan kan ti topa tunchuma hian bung sari na atangin kan ngai thak chunzom don ani episode masatopa khan Prime Minister Rabinan begina nena kan chet thei mai arin omta ma se zan ina hian general guran beipui chek nun chanan zirlai cholo endik phot se lung oina to ka an thiaman entir thei phot zongin okhatma koi sang omlova anrem ti na nen minnem nge pui turin kan cabinet minister in khom chu ka ngen don nia tia ashil khan kan ti to pani kha chumi zir top zana Entebbe rundanan hanzir chu anzinga mitam zok chuan atak tak kan zir ta ti po anin shekher lowang a hlang hian anin entira amani le chumi ni chhun lama te po chuan pol sang chuan an chan vawan lo zir shan theu to a atak taka chian te ti nen ala inchuk tu arem thlap vek don ti reng an shehlom lo an commando zinga doctor inzir thiam sa te chuan thlawhna a thlok chunga hliam en kul dan te chu an lo shebel to khopa chumi zir top zana an zirna a an telve po chu ho tu ten chulan ti saklova lo chol ha dam jok turin hunan pe ma se be pui chek thuruk chu apu chhuah pal hlawin sipai mun pon lama an kal chu an phal saklova an zinga doctor pakhate ro chu dam lo zai thila atul ta ka wangin dam do ina chuna vakir le a akal chuak le tur chuan silai mu anga om le kong vela atle pa an pai chin mi zaina man ropua khom hi a thian te hnena a soidara chulo le a po doctor tam tak an bibo ta duak mai chuan mi ngai dana chok phok leka pon lam mi te chuan thil pui tham tak tur engemaw a in mung ti chu an ngai to theita ni kongdang mundanga chuan an thuruk chu an zep hne khop mai thlawhna pole ro chu an phun na sadewa kamut nun ber zan te ani takin mani khum nge ya mut ka du te an ti hloma rammut dona thuruk put chhuwa ka wanga atwarna sa thei ber chu an thlawhna sipai pawl hi an ni thina mirama an ka thlak le an man te po hian rap thlak tak taka ngai sak an ni chok thina in lama la thuruk von thei konga an ren om bera chulawa hemi tum hi chuan atira an ruat lok aya ale thuma tam an ruat ta a chutia in ring lok lowan tam ema wang chuan thlawhna lampol chu zana an hotir phalta ani bei pui chek chu thlak ngam ani theinan heng thila hian general gura lung oina khop atling masajit turani Israel Air Force IAF ina American Siam Transport thlawhna shol pui mai C-130 Hercules an nei chu an zo tok sipai le ral thuam phurin thim thama ral ram thlawhna tum huna him takin atum thein him tak bokin a thlok hole theyangem ti thuwa le leya atum chung rei lote a chuan sipai le intelligence mithiam phurten andu to kan nga manangem ti thuwa te hianani C-130 Hercules chu engimozat antelangai dona commando sipai phurba ka sipai phurtu half truck motor te jeep te mi ngong let velo rifle te le rocket kap chuak pol sipai te an phurte langai dona khonvar eng electronic call le radio le radar zung ilonena pon lama changa chanpui le kai shwai ngai lova mani chim le markok le electronic call phur ringot manga mittuam ang dewa thlak chunga holam le kallama mel sanga vela thui veiwa chu an mabak ani dona chu ringot po chu hu phur om tham ani to na kalain Entebbe tlangram fit sang thum zariat vela sanga thlawhna tum mun veng tu sipai han barak khai chu thil har satak ani shan pa le ngei dona Khawvela thlawhna lian le bengcheng polina rin hlel kai lova mel mabuk an han thon thei mai churin har satak ani rengang general gura chuan ani le Hercules masakha atumna a inbil swal palta ang sela emo mel malam grenade puaka wangte in a thlawhna khol chu cheta hlau ang sela
emo thlawhna khawl a boruak hiblu na kwa a mulukul te hiblu palin om ta hlau sela in program zonga buai pha vek lovang mo Hercules pali aya tamlo man in tumania pakhat chu lo in bil silinemo ral lamin lokap sil emota sela adang tha pathum la om chuan a phur tur thlok mi le commando sipai zarwal vel lai kha an kep seng om silova phur holovin Entebbe tum huna chon an thakin in thaktir maidon em ni ang ti in fet takin zona a han siama an thlawhna sipai pawl IAF lalber beni peleta chuan a chhethei ang ber in chanin chungte chu kan ngai tua vekto kan unaw te chet line ke chuan chunglama kalovil reng don boka ko phak maya reserve kan thiam khek don boka chu lo renga kan hipo ho han in thazo zia le thilti thei zia hi ila she chiang velovani hi tite annun chanzir chu ilo thlir te ang ti in alo chang ani hipo an ti hi chu an thlawhna sipai hovina Hercules an soina ania dil le lui tui samak hippopotamus mingchoya mingleman cher sak ani ome commando sipai le thomhnofam kim phur tu Hercules pakhata chon general gura chu achuanga darkar thum chung zet mai nun chan an hanzir puile tarenga annuwa chian te hnena asoile dana po general gura chuan jet fighter in thazole om hlei bera po chuang ma ila khati khopana khachon mi asoin mi a ngok bik lovangi ati hialani C-130 Hercules hi thlawhna lian ti thei chi na sham tin reng thok thei tura duan ani a asiam tu te thiam na chu du tho in Israel mi thiam te chuan du to kin an han siam danglam le a athil ti thei dan zo zai an han mu in asiam tu Lockheed mi thiam te po in an kut chuak ngei kha ani an ringam lo lek lek ni hialin an soi chumkhat in zirchin na a po an hi po chu ral thuam fam ki ma in thuam commando sipai somkwa pahni phurin mel sang ni athui an thlotira chuta leilong vuak zol mai maya an tumtira lai puite chi truck le sipai rual abun chhu nu chuan damlo anga an cheibol zon hlangamu mi somsari pali chu hipo chunga chun an thiar lutta a atum huna changa thlok chuak le tura a in pe hun in kar chu minute somthum pathum chawani omhun titi a athui zong ringuta kwal hun chu pelin a hla zonga a thlo hun a thleng don ta a ma se beni peleta chuan ram hlataka po omhuna ati thei ang hi chu ati ve thei tho arin sakani chumi zana an sipai ho tu ber general gura phurtu hi po chuan ami shingle ral thuam phur zong zong chu thaler tlangram apan puya khol thatop a han her nung thuta a han in her thile thuta darkar khatamel somthum vela chakatlan motorina ko pang a han suchor tluk khopana te hian achunga chuang te chu a han ngoka mount sang ni chuanga rite telo chuan helicopter ang main du in chunglama te a inver sangin sirlama te a leu theya thlona chung radar khol chuan aveng hne boka tlangkara thloke telo chuan tlang pang sut pal renga om theilova thim thama thaler phai zola te chuan azuk tum le chot thin engtiang po in herin leo koi ma sela a electronic chimle markok chuan aveng hne khopa inbin let sek chunga mel khata thui a thlopo in fit khat em po in konga bo thei chuang lo chutia adim lo thei angbera anin ngai saklai te chuan general gura chuan ban thei zong chu awuanin a chel fan maya pi pusui chatta thut angte hian a han tlavon von thina thato pa in san ru hun hi atam maya chumkhat po general gura mang ang chuan che hei khoilam nge kan pan le tak a han ti chuak thot maya thlawhna nel thangjok beni peleta chuan nui chung ofim tak mai hian Entebbe lam mani to ta veang ti in alo chang fiamani heng thil hi a che thei ang ber don lo ka anzir chin ani athom dim thei ang bera an tum don chuan Hercules ho chuan an khol zong an ti thi vek angai dona Uganda sipai le hijacker ho chuan Israel ho local tur thu chu lo shelok hlo se Entebbe tum hun tluang zong chu an lo bom khuar chhevek man emo anianga
leilong phai tual hnim chunga an tuma chuta tangve ka an thlawhchhuah chu angai don ani an mi chhanchhuah tumte chu borua ka kang thei tura thli in pechak to ka ropui an harsat dona wangin malam hoya tlan lok ommang lova chunglam hoya invor chho wak te hi angai mai thei ani chung chu bom le selai mukara invor chhuah atul thula ti ani Hercules chu abum ro thei ang bera siamani na chungin tor thei chin tok neya siamani boka arit thei ang ber phura achak thei ang bera athlo laya vung lutuka a in her koi chuan athla chu atliak rop theiang an local na tur chu shelokin Entebbe mun cement concrete tumtluang chu lobomin lo hal chheve ta ang se leilong atuma leilong atang boka thlo chhuah ngai ta ang se hetiang dewa an Hercules an cheibol hi angai donani captain chuan akut veilam chu a thlawhna ke her koina belwal kwala chuan a ngatanga adinglam chuan ati chakna control fungkha adom tlatanga ama vir palizinga apon ta jok pahni chu a thachan veya chakin a virtiranga a thlawhna taksa dep pahni chu a thato pa chakin a hernung ve veang ti lai chuan apui bom tu ko pilot chuan thlawhna thlanung lam thlep thei lai chu a er thei ang berin alo her bokanga chutianga an cheibol chuan borua ka kang thei tura thidong turin latlan chakman lo ma se ama vir ringot po chuan a thlep thei lai era tang chuan azap kang thei ti donani helicopter satlia tluka chak darkar khatamel somkwa a atlan ma chu a thlokang zolo thlawhna satlia mai pu ina tumna na tumtluang fit sangkhat aya toilo andu lain C130 chuan tumkong fit zasari leka thui adu tok thei maya ma se ami ngonga na in achunga chuang zong te chu po thlu ka vuak chor angmain second rail te chu an mit sul vek thin ani Entebbe tumtluang fit zasari leka thuia atop don chuan hijacker ho lo shiat phak lo muna ading thei don tina anianga in barakhai theina hun chu ala om mai thei ani chumi zer top zan chuan general gura chuan C130 chunga chuang sipai ho chu atiti pui hloma anni chuan Entebbe tum huna him takamin bun chhuah thei phot chuan darkar khat chung leka kan ti tur zong chu ti zo man vek kanin ring an lo tia general gura chuan a thatok hle na nga darkar khat nilawin minute somnga panga chunga ti zo man han tum te u ati tatlat maya an han inzir non le sate a hemi tum hi chuan a thlok chuak to lova tum hlim hlol angin C130 dul monglam kwa atang chuan half truck jeep le zon hlang te nen an han dar chuak hama chulbu khwal tu Ugandan sipai te an tum hun radar khol te le an thlawhna kai hruaina insang control tower te beilem angchon an han chile a chuti lai chon an ni shen te khung khom na chulbu khluya shen ho chhanchhuak tura lotle lut tok an oma arang thei ang bera an chet nuwa thilkal dan an han chui le chuan chulbuk veng tu santiri ho an kuk thluk atanga second somsari panga chunga an mi shen te khor chhuah vek man anin zuam ta ani nimasila general gura chu alalung oi zo zan lova an intelligence thusia tharzong nena andin an chulbuk lem chu gura chuan chik takina han en le a pindan thu ruk engemo santiri ho lo tom ruk theina mai tur chengker kar zong te chu a han zong thli thlai le veka thim thama po a tuma in beng berek buaya in pal thupal lo tur khopa nalin commando sipai ho chuan chanvo anin sem to na nga general gura lung oina tok felfam kimna chu po harsa anti hle annon chanzir zo a chuan general gura chuan thu cha le infuina thutle masoya Khawvela mi fing ber te hisap le remruat chu mi fel ming thang ten in keng ko dona he be pui chek hi lo theilo thil ania he thil hian Israel hi noi chimi mai tur kan ni bik lo zia aron lan tir non le donani pathian siam ve tho namdang ang boka Khawvela nung ve tlak kan ni na hi aron entirin mi aron shiat non tir le donani akoto pachangam Israel nam kan lo omti hi ilantirang u amai ro chu kan soifo to angkhan mishing nun na reng chu dim doi vek tum tur chu chuan mel ma be na konga mi ti balha deuh thin ma se khwareya mala som jok nga ye atia Israel chu amal chan deuh ngot na chungin Ireland chungchang
Ireland chung changa wanga thisen in chhuah thila van duai pui Britain chu a thei ang chin china Israel laka aloin hongvea amina kuttor phatura Uganda ram chunga British mi anla chen zui hloma wangin anin tan pui thei ang chin chu azau wak lovanga British ho chuan Uganda chen Kenya ram chu ralven lamthila tanrol puina thuwa thlun puya British Royal Force le an commando sipai te chu phalna dir shan lowin du huna Nairobi thlawhna tum huna an tum theya rigrum thila Israel po in chu British ho tuitlak na chu ala chorbok ve mai theyani Kenya le East Africa bial rama British ho chuan Kampala le Entebbe chung boruak an han thlirin pathian ni lo thleng tur zinga tang chuan amina le hijacker ho chuan an mission te chu an that tan ngei to don ni in an shia a an ngai dan chu Israel sarkar an shila anti tum chu ti vat turin an fui boka in chhanchhuah tum thom chu an thup ne ema wangin Khawvela chuan Israel chu in biak rem tum thuwa ringut emo ala buai an latia Israel tan chuan a thatna lai chu a Israel sarkar le asipai ho tu mang ang chuan thil dan an han thlir non le a beipui check ken ko na a atam bera commando sipai le an mi chhanchhuah tum te zinga somthum le somthum panga inkar chu thipal tura anda a somthum panga thipal tur nun na chunge ui omanga an mi shen zale panga thinge nge tur te nun na chu ti zo na chuan chet swal pal hlau tim khotlai reiluat a hlau tur zia alan tir chiang ta hle ani liam tur chuan an in puah cha ta beipui che ka tel tur zong chu a meya pa in civil mi in cheipa ngai anga in cheya sarkar lir theya chuang lova bus emo mani motor car emo a mani thlawhna lampan cheu tur ti thupek a oma akal tur tamber chu sipai ne ma se sipai kor halo tur le sipai motor po a chuang lo tur ati an ni in rin ni ania Christian te pathian ni ser aya pui thule ur sun zo ka an ser thin juda sabat ania chuminia mi pui kholai lengemo an synagogue in khom kalemo handang lam hlek mel chu mel mata na lo en thatu te ti in chin chia ol sambik em don ani chumi ma zer top ni zan po chuan be pui check ho tu ber brigadier general shamrona chuan kan thu pui ber chu thuruk von that chuan ran le mel ma barak khayani ti in a hote a fui to a juda ho hi thuruk vong thei nam an ni takna a thuruk han pu chuak vek hi chuan poya khoi thuina sabika juda chung kwa chu anupui nei masa ate in dang lok lova chung rol taka an khosak zui fo thin na hian thuruk von a har satir thina ilovan ho harve khonge ikal hanti a khoya lemma tia chhana ni a enge inti hanti non le a englemma tia chan a hanni le zel to hi chuan alung fing chin hi chuan engemo a in mung ro ti hi an she thei mai thina ni ti chuan chumi sabat ni kholum tak hnuaya chuan in rin ni dang ang bokin lir theile kholai leng anin sul pel nuk thova mel maroi en thlatu pol poina an sha shan lo turin an golan brigade atanga afel zwal an chhanchhuah commando sipai te chu civilian in chein mikara an putlang ve mai maya hliam en kol tu tura an ruat thlawhna pola an mei che sipai te po chu an chol ni kornen anin zep tlang ve mai boka anin to khom na tur mun pui thu ruk lam chu an pan ta sang maya thaler muna an thlawhna pol mun pui pakhata chuan in satu company pui tham deuh pakhat Solel Bonch Construction Company nuaya thok engineer rol khat chuan in sak contract namak deuh mayan lo thoka Uganda sarkar ngen na anga Israel mithiam tena Entebbe thlawhna tum mun thar andin na lemziak chia mai kha entonin Entebbe thlawhna tum mun lem hi an lo dina chu tum mun lem chu Paris khopuya an mission chhuah te thil shiat dana changte mu phak lova sanga changa Israel jet thlawhna thala ka changtele American ka chhuah lei hel tu rocket thala ka changa thil landana changte in an siam danglamin an bel cha zela an hna an zo to nuwa po engineer ho chu thlawhna mun pui ho tu te chuan
in them thiam mana le in hna in tho that em mana ti te in an chel khotlaya ni hni le zan hni ngot mai chu eitur le in tur tui hnai chitin reng nen an shaya kan lom khop maya kan ho to te tange anti pu in thlawhna ho tu te chuan in hmu le lok hi thil har sa ni thina kan ngai don em mai cheu la cham ri ro u atui ber le athlum ber kan ron lak bel le chepe ti in an la wai bet tlata khopui lama an ho hnuwa an Entebbe lem din thuruk kulmut lutuk tak mai chu beipui chek an thlak thei ma in mi hnena an puang dar palang ti an hlau chau ani zoka kum enge mozat hun lai vela to khan amina chuan a foreign minister atana a thlantum a thian pakhat hi na thoklovin ni hni le zan hni ngot mai chu atlan puya amina chuan khoirama palai nge idu berti ina du athantira a palai hlun roi tum chuan a tho du naram chu thil danga thlir lovin a motor car nei nal dana tang ringutin na thlandan tur alo zonga London oma British Rolls Royce nei nge Washington oma American Lincoln karnal mingthang nei nge ni anga West Germany a oma Mercedes ti zona te hi a in khap thluk na berani a Mercedes chu a it berani ang chu West German khopui bon a oma thlangta a chumi chon president amina po chu Mercedes car nge nei ve turin a fuita ani khati lai kha chuan sap ho opachanga independent drum lo piang thar ho kha sarkar unzok ten intlon sia ka tan tak an manga amina po chu sarkar sang parukin a thlawhna motor car pek an tiama Mercedes chu a chhanchhuah ta ni Israel sarkar ding thar ve hlot bok chuan chutiang motor car mingthang ilo nena amina hanrim ve na tur manrua anei Khawvela ma se jet thlawhna khal zirtu te ta na asiam fuga magista chu amina hnena len puya amang ta chot maya amina lom zong ber aloni ta nge zokani chumi Israel lungai hapta July ni thum in rin ni chuan thlawhna hul hliap pakhat chunga idi amina Mercedes motor car dumnal tak mai chu alo in khung reng to maya idi amina ta tak phei chu anilo amina ta angchi atura midang Mercedes anlo cheibol hi ani zoka an intelligence poll chuan Uganda rama Israel intelligence poll ronsoi angchi Mercedes car chu Israel ram puma anlo zong chiam to a amina ta angchi asiam pakhat chu an hmuchhuaka ma se avar hi alo nia anei tuin aduma cheya phalangem ti ani le a phalma se zan khat thil thuwa avar si handum tavek mai tur chuan mi ngai dana ti phok lek lowang mo ti zona a omle boka ma se an intelligence poll chuan amo chu kan phurna nge antia rongdumin an kapta a beipui chek chhuah ruala Uganda ramaken vetan hulhliap chunga an thukru ta ani amina phir pui tur thung Israel Air Force nula pakhat reuma anti mai chuan an paratrooper zinga patrol pui mai hmui cha beng bung hi amina lema acheya Tel Aviv kho television company hnuaia thok thin ve bok ani awangin reuma chuan lemchang ho mel cheidan hi athiam em maya amina kar lem khung na hul hliap chunga chuan anin cheimol mol maya nula chuan amina thalak chi sang chu a entona chuti lai chuan amina kar lem le ama lem chu an hmang tak don nge don lo ti tu man an la sengam lova engpo ni se atira fiam thu mai maya an rot chhuah chu an ruam manna a antel tatak takani a cheitu nula chuan email thasot na samai sia atopa ka ngai zong palang chia a kholdon e masin tite ina mi cheipa chu fiam thuwa tho khumani thlawhna hmun pui pakhat dang le a chuan lemziak thiam pakhat hian Lieutenant Colonel Jonathan hnuaia commando sipai then khat mel hi alo cheidang lam mek boka Jonathan ho te chu guerrilla swal to ringota inzer thiam annia silai nena in them thiam na lama po a for thlan khom anne boka chemte vom nen melma be na konga siam shei chelek thiam lo hi an nei manglo an ho tu pa Lieutenant Colonel Jonathan la hi American University mingthang ber Harvard University a MA pass aninanga ral shat pa ngai atlinga achian te po in
khandai le Bible hum kop tu ti in Hebrai in ko na ming pakhat an cher saka Israel ram thar hi a chila indozira an kalna muna to phot chuan Bible an ma sang chanchin soitel pa tur hi a shezela a hote po in akai shroina hnuaia indo hanzir te hian thlale ramro mai po hian chanchin ngawinawm tak mai hi alo nei thei zela ha po kan shene pin ni a toy du khop mai an ti hial chin a hote zinga paruk Uganda ram mi hang lema an cheite chu tlangwal kumsom ni thuar thamvel chau hi an ni hlom boka Africa ram thima an kal mai thei thu an han shia chuan an omanuam te chiam hlom lo ni inalanga an zam chu ani haulova thimzinga ralte an hel nuai bor to china zankhat thil thuwa arab ram thlawhna tum mun la thut turte in anin zir thiama Africa ramarila zoram mute ro chu fiam thu po in an la suang to chin ngai lova an hel hol deuh hlekani lelama thung chuan an zinga pakhat chuan aru ra thei ang bera ral nuai turin chhun zan zomin kanin ta chiama akal tur zinga chuan tlem tal chu lo kir le to lo tur an telang ti chu kan shevek nanga kal tur ming an han ruat fel laia kan han tel ve lo chu kan loin kaw chang lutuk to kha kan beidong lutuk chu tlangwal ma ni ila kan shil hai beidong chu kan chap zoi mai ani len lai chan hi kanin chan ani deuh ber o me ati ve thung ani Uganda ram chu Israel ramachangin mail sang ni zanga la ya hla ni ma se Uganda ram en thla in aram chung van sang taka englai po mai hian Israel thlawhna pakhat tal hi chu athlok renga an petrol dai tok ang zelin anin thlak zela chung en thlatu thlawhna chuan Uganda ram chunga khochin le Uganda thlawhna veiwa dan te chu radio in Israel ram an shil zela Mauritius thliar kara changa President Amina alo thlawkir le chu a hundon ta a Uganda alo thlen le huna beipui chek chu an thlak tak thei chau don ani Israel intelligence report chu ramshang shanga changin alo thleng cham chi renga beipui chek an chan ma darkar khat hun lai vela chuan Paris khopuya Israel palai chuan Prime Minister Rabina chu aron telefona Entebbe muna hijacker ho biak an khir sot zia le hijacker ho thu a khau sot zia asoya Rabina chuan beipui chek an chan chep thu po shil du lem lo chuan lulu sot hle ma se biak thuk tumin beizui chang zel thoro ti in alo chang ani Entebbe mun kati phone chan hi chu a thlawhna tum mun ba ka a ming choi tu khopui poimo tham a lo wang ani Israel sarkar chuan hijacker ho mission tele lung in tang ho in thleng dan tur soi fel tumin ader po ni lovin kongrem chang lo zong zui reng thova hijacker hovin tang in thleng dan tura rotna dang an thon le meka tun mai chuan thu kan lati thlu theilo ti in an lo changa Mauritius atanga amina lo kir le hunan ngak ti chu a hriat thei maya ma se an hun tiam chin kha atop nai hle to mai sia in chel khotlaya hun talo hle Nairobi thlawhna tum huna LL manager chu anni tindan pa ngai ba ka thlawhna pahnih khat dang lo mi khwal tur le petrol lo thun sak turin thir hrui an thona poisa fai engi mozat lowin chopang che anti kha achana she chuak tamaya ma se chung thlawhna chu khoilam rama kal tur nge anni an shil fia du lem lo petrol in thun theina tur mun chu hriat chian ngam alani talo fo maya atir phata changin he thuk hir tak mai hi Prime Minister Rabina chona khalbinga an Hercules le Boeing 707 jet thlawhna lian te chu an petrol phur len tok dai chin tok thlok ang an ni dona mel sang ni chuang chol hlek lova an han room nu chuan an petrol tla cham an ngai to om hle mai dona ni an 707 jet te chu mi mit la te chiam lovin Nairobi ya an tum thei mayanga an Hercules role ro chu sipai lam thom no an ni tunan haidon lova Kenya sarkar tan chuan an kholin an noksak thei viau don ani Kenya chen om sarkar ten an lo mu chuan an thik thu le huat thu a chiat pha nge yang le borwa ka thlawlaya petrol han in thun la in sutpal hlo om chu thukhat mel malam radar call in thlawhna in di lai chu an lo phok nge mai dona engthil nge an ti ruk tak ti in an jet fighter an tir chuak ang ti chu a hlo om hlel si lova
an Hercules pakhata chuan Entebbe hmuna in thun chhawn tur petrol an chhop lut teuh maya ma se petrol pump rit sak le nok sak tak mai phur te langai don si chu lova Entebbe hmuna petrol han in thun khot lai chu thlawhna ber pawl alani theidona apum pel ngai na zon chu ti ala tul tafanani in ren ni khua alovara politics lama in biak rem antum na konga chuan engma anla ang thei chuang lova beipui che khan thlak mai tur chuan prime minister rabina po chuan thutop engma ala soingam chuang bok heklo general gurale an thlawhna pawl ho tu beni peleta te chu akole a petrol achuanga phurtu ringota mel sang ni aya hla a Hercules pakhat dang hantir bel hi arem shet lo thlak devin ka sia a apum pel dan kongin shelovem monile ti in thua zota a ma se chuti lai chon Kenya sarkar hne na changin chanchin lom takmai lo thleng thara in thlashung hau lova Nairobi tumhuna petrol in thun tura an chol phalna thu ania sipai ho tu te panhi chon athlawenga petrol phurtu Hercules pakhat dang chu tirtel ni ve reng sela chu Mombasa kianga Kenyan thlawhna sipai pawl tumhuna lo chol ru sela chu thlawhna petrol phur ero chu atul thluwa lo chuan manglowila te chuan mamo dang phur tur liao Hercules pali kan tir thei ani mai don nia ti in rem dang an ruat ta ani an chhanchhuah tu pawl chu Africa ram tu te ber emo sipai thlawhna tumhuna lo thil emo an tuma ngai vai chuan thua ngong thui viau mai theia Kenya chu Uganda ron na konga Israel chanpui tuwa an pu theidona chu wangin ramdang huang chu a thei phot chuan dai pal lo sham an tumani Nairobi ero chu namtin sumdong thlawhna veiwak tumhun lun takania Israel ho be pui chek thlawhna rual po chu civil sumdong thlawhna satli anga zialu an ni dona alo ngai mo tok chu amma se Kenya tan chona phatliam mai thei abe sei omani hijacker ho hun tiam rap thlak alo thlen nai wang chu kong khat ni se chumi in rin ni zan arem chan na chandang pakhat le chu Nairobi thlawhna tumhmun ol zan tak alo ni don wang chuan ani chumi zan chuan Entebbe tumhmun po chu sumdong thlawhna laka are viau dona zandar ni le achan veya London atanga lo thloka Mauritius Pinnacle Tour British VC10 thlawhna chu petrol in thun turin a tum dona chu lo chu chumi zan chuan miram thlawhna dangin Entebbe chu anti buai don lova an British VC10 lo tum huna la chuan Israel ho chuan an tuman lo hlen man vek to inarin ombokani thlawhna lian zinga chuan C130 Hercules hi ain thazo beran ninge yang an tui samak hippopotamus hi vaukama an omlaya ramsamu harsa berpol annia an Hercules hi chunglam atanga ena thlawhna mu chhuale mu thiam harsa ber an lo ni boka chunglam atang chuan thlawhna a ang meu lawani ome hippopotamus anga mu an harsa da wang chuan Israel ho chuan an C130 Hercules som paruk lei chu minglema hippo an vo ani Entebbe in chhanchhuah nu daya an Israel pilot pakhat area la anti mai chuan an kaldon nia achunga thil lo thleng chu hetiang hiana soile a an nuam sip bol na longa chon ka chuang veya anu dar kar rei lo te ya Kenya rampanin petrol mount zaruklaya rit min phurtir don ti reng kan shelok lo mount khat hi liter somthum pasari tlukvel ani ome longa chon eitur tui nai tak le zu chitin reng mai hi a in chhop teu maya Tel Aviv khopui nula mel thatak tak po an chuang veya kan nula te chuan Entebbe hmuna an mi shen te chu an ngai sak nai lo hian ka shemaya zunodom chungin ti danga min pakai pui zel maya an mi pahawe ro chuan an vei ve hle ni in ka sia a vuai cha na thu hla a sarkar an dem deuh bera tlangwal pakhat chuan mi han en wanga nang po hi an thlawhna sipai polami inilom ni enga tinge Entebbe hi in bom dar vek mai lo mi hantia zuk bom dar vek mai la mi man te chu him takin kan chhanchhuah chu arin om chuang silawa ke chuan ka thua ni hleinem ke hi chu transport pilot mai kania ho tu te na tiang anti apiang chu ti ka hnial hleinem ti in ka chang ani
an ruya wangin thutak han soipui tlak zong an nilova ma se ami palam ero chuan thil chu an vei hle ni inalanga sarkara do ilutuk ni po in an shia ani ang bungro phurtu thlawhna pilot hi chu fighter pilot te aya thlawhna khal lama kan thiam ril zok angai nen mi hmuah kan din hmuna hniam zokin atlom zok tlat maya mi ina motor kernel tak takan khalaya truck noksak le buru pui pui lo khalve anglek hi kan nia thil omdan shengat se chu min ngai ro pui zok don nen hipo hi chuan ho tu beratan captain hi aneya captain kai zaweng tu atan pilot pahni hnunga chuan flight engineer a omle a chumi hnung le a chuan kongchin engkim hisab tu navigator chu a omle a kongchin chuina man ro a chuan an indo thlawhna dang zong a in kan changtlung zoka thim thama le chhum pik tlat kara po kan thlok theya martop vurrama le thaler boruak savut noya po kan thlok theya tlangpang sutpal tur laka inven nan le melma thlawhna ilo lo hmu lok theinan radar khol kan phurtel boka mavir khol chak ber chi pali a oma a khol tha a chak ema wangin tumtluang thuilo te ya po a invorkang mana wangin tumtluang thuilo te ya po a in vorkang mana man mo le zual thula in ka chhuahnan rocket apai bokani a khol pali zinga pahnih lek nung po in a thlok theya a khol pathum thia pakhat chau nung po in a tung theya din hun hniam ang chuan langma ila kutzung mor kan phut leka Hercules te ang thil ro puilu tuk kan han thunun wal tup tup mai chen chu nuam ve dewania ti in tumhun tumtluang mor le lama chuan Hercules transport rual chu an ding tlara andul nunglam in honga chuan bungrua enge mo hi an thiar luta chuti lai chuan tumhun khoilai kila emo helicopter tumtok le thlok chuak tok hi an om deuh renga tumtluang danga te chuan phantom emo fighter chidang skyhawk emo chu pahni khat tum le thlok chuak tok hi an lo om reng hlom boka Hercules rual bula po chuan helicopter lian chi pakhat hi alo tuma chutachanga an thil thiar chua grenade bomb te bazooka rocket te radio telephone call tele indo thomno engemo te chu Hercules pum chunga chuan an thiar lut zela an thiar lu zinga chuan ngonglet theilo lai puite chi phurtu jeep pahni chu an thiar lut le a Hercules danga chuan an half truck motor then khat chu an khal lut boka Hercules pum chunga ral thuam thiar lut tu te chu an tong rimang lova ral khada changa lo thlir tu te chuan engi an ti po an shelawang tumhmun veng him tu security officers ho chu an fim khurna sakhopa ral thuam an thiar lu na bulvela te chuan midang tu makal an phal lova sipai officer lian zinga po brigadier general shomrona le lieutenant colonel jonathan chau chu an omve ni be puichek an po cha ruk thup tum chungchanga chuan sarkar ho tu te zinga an inzep ai ma in sipai pol zinga chuan an inzep na sazoka a mun thule a khoi tu ber an ni wang chawani nge yang tul lawa chon pol dang le thian te thil ti ngei po shiat pui le shiat sak an tum chuang lova anin kara thu cha le khawei wak te reng po chu chiar zo ve le pai mai lovin an hal ral zel ani thu pek nu nung chu anin to khom na tum huna chon anin hlana chuta chon Entebbe thlawhna tumhmun lem shrol pui mai hi anin chopa mission ho an khung khom na cholbuk chu an boi pui deuh bera an ho tu lieutenant colonel jonathan chuan ni man mo chu kan thu pui ani hijacker ho chu kan thon thuta kan hubbe an ngai ma saberang hlotlin na le chiat to rup na dai dang tu chu mit khap kar tlem te chawani ti in an din hmuna han soifia an zinga officer pakhat chuan lot tum hmuna sabena chhanchhuah thu kha min ti shezok mai khami tumpo khan kan mi le sa te le hijacker ho anin ompola shiashan ngai na danga omlova hebrai tongin kan han be thuta angai na shilova hoya piang chu mel malam an lo ni zel hlom mai ani chutiang in thon thuta ni awang chuan passenger tamjok chu him takin kan chhanchhuak thei ani kha alo tia jonathan chuan ni chia mai chu wang chuan a lom tun tuma po an hijacker ho mel le pian mang zong shebel masavek tura kan tuk cheuni
chinchia belto anga in ngai ma ula engma ti tur nei lovin darkar tam kan thlok don boka anzia le sakmel chu in mitthla in lo suang to chuak non le thinang cheu film khur thei angtluka ngai love kan mishinga tele mishingi te chu silai mukhat po kan me po tir man tur ani lo grenade pakhat po vompuak man se chiat pui kan tok tluka ni mayang ti in alo tui ni a akal tur te chu la thalai de ovek hi an nia a then phei chon no pang chemel hi an la puwa ma se zau thau le hel hol mel pu om pu anom lo an kholai len na ale an ram mut in zirna a Entebbe ming chu an she jing le lutuka then khat phei chon Tel Aviv khopui veng pakhat ming tluk hiala nel than to anga an lo ngai mana pakhat po in tun Yom Kippur in do tuma Suez Canal thanglam kan Africa ram ang bok kha ani mailom ni mel sang thuma hla po ni se a leilung chu Africa ram leilung ani thodon lom ni ain hlathlei thu te chu pilot ho mo ani to lom ati ol sam the na ni chulbuk an zu thon huna chon silai mu vei wak tur engtin nge an shil shia tang silai mu len ma in chuata bok phek vek ru kan ti ma sa don em niang aurin na te in ron in chopem ni nge kan zuang lut thu tanga kan au chuak chawang ti thu te hi an soi ho ta ni amma shwai tu tan chon Jonathan chon silai kap thiam ber te chu athlang chuaka nangni ho hi in silai mu pakhat ma athlon tur ani lo in thel thiang lo salmana man thu mo anung chungin man thei hlomilang chu du thu samani yang chu an ho tu jaber lek phei hi chu nung chunga manata na it omngot mai ma se tol that tur ringota andam chung hun pe an ni hi kan thei ngil tur ani lova an zinga pakhat chungchanga kan chet sol pal vai chuan kan zawaya chiat to na za khua ani theidona apoi khoi ma atlan chuak pal ani po in man le theina hun rem chang kan tok to zen lovang ti in an zo na chu achang zel ani zon hlang an ken tur za tele tarle naw noi an tlan pui dan tur chen chuan thilan ro man lok ani an sipai general staff in khom poimo a chuan an air force ho tu ber general beni peleta po atelvea thlo chho atanga lotum le hun tur thleng chuan thilan ro man veka ina changa ram hlatak Africa khomwal pui ramrila te hissa patel lo kholkham enge molo om ta thut se engtiangin nge thil kan pha rem le theyang ti chenin an ngai to atela be pui chek ho tu ber brigadier general shomrona chu an flight 139 shwai botan ni ata kha hapta khat chung don lai alo mu mang to lova amita sendevet ti mai lo chu amut lo engma alang chuang lova a chanvo han sem dan ang chuan Jonathan unit chuan an mission ho chu an buai puyanga air force number 629 unit ami te chuan Uganda sipai ho chu an lo khwa khiranga Israel thlawhna pawl unit khat telve tur chuan idi amina Russian jet fighter rual chu thlok chuak theilo turin an lo kap chhia anga then khat le in an hi po thlawhna chu an lo venganga khol lam chanchin shemi te chuan na tul danglam tak mai an lo khoi thongang athu shimin an lo chuan na Hercules rual chu thlok chuak le theilovin om ta hlau hlom se chhanchhuah tu pawl din mun chu an chhanchhuah tu mate ai ma ina hlau om theidona mang an to palo cheve tur thlawhna pawl ti tham tak chu in ring renga an lo omangai don ani an commando sipai ho hne na chet dan tur chin tok an soya chuan Uganda sipai te chu an ka masak lo phot cheu chuan dim doi viawang cheu Israel officer ho zirtir thiam le an kut chuak vek an ni hi thei ngil suang cheu tunlaya an thil ti hi an ma ni Ugandan sipai ho thiam lo wang ni lovin an shwai tu idi amina zer lo wang vek ani zok hi ti in kai shwai na thu cha an hlan telani thil engkim churwa manfel angani ta a be pui thak tura an tho chhuah theina turin an sarkar cabinet in khom thu top rel thluk an nga chu angai ta chawani chuti lai chon thlawhna ria na hul hliap shrol pui mai pakhat chunga paratroop commando sipai zani somriat rual hi an ding tlar thup maya hul hliap kongkha shrol pui mai fit somriat laia sang chu khol tha mangin an han hnuk khara a in khar fel ta ti a chuan be pui ho tu ber Brigadier General Shomrona chu an jip ken tur pakhat chunga chona han chuang kaya
mudmu po tu man lova alo tong rei to azara a o chang tak mai rol chhuah chuan le naute u a hun top chu kan ngak ta tuna inti tur hi Israel ta na na poimo berania chu tu manin hai karing lova inti tur chu tim lovin in hlen nge yang ti po karing ngamani thudang engma ka cha don lo cheu in mamo ber van nei na chu in chunga vur ni ro se kalome ti in thu cha hnung chu a hlan ta ani an mi phur turte in cheidan le chet dan sipai lo tho chuan an lom vak lowang then khat chuan civilian koran ha a then khat chu an konga chin chung lam zong saruak in an oma ralbei tura kal ain na thok holam hi an angma zoka thlawhna a han thlo kan hnu phei chuan then khat chu jeep le half truck noya te chuan an in thola an mu hil ngal bor mai ani an pilot pakhat po in an mel han en ngot chuan chemte in vai chemte vom boxing karate le silai ka thiam chiao khol na thiam vek tele electronic khol khir khan ber po thling thlona vo rem le thiam an ni ang ti rin ngai na renga omlo kholum wang lai ani boka thlawhna chung sik le sa siam chop na khol po chuan boruak vot asiam ne to lova then khat chu kor ruak hian thlawhna chhuata chunan let hol maya gil khata Mercedes car dum chunga Uganda sipai uniform ne na in thuam an bel mang hnoi dum thu telek phei chu an lainat omle zwala an thlan tlor dup mayani ti ina soi chunudar ni a an cabinet in khoma chon member an kim ta chap maya in khom an han chan chu prime minister rabina chon thilakal swal pala kan hlo cham hlau chuan prime minister kani na nen hian amo zong ka phurna nge he thil hi she chungin karem ti puye a hantia niruk indo an chan don ni chi a anung chang ang nung chang kha apule a nima sela kumsang khazakwa somruk pasari niruk indo don kha chuan ama hi sipai pol zong ho tu berani a arem ruat pompuyanem nge turin sarkar athlem kha ania hemi sangkhazakwa somsari paruk kum hi chuan sarkara engkim aloni ta zoka arem ti na tel lo chuan thlawhna pakhat ma chuan Entebbe lam an panthiang don lo thungani rabina chuan kan rorel apoimo ema wang hian member tinin ngai dan in soi thiangang in khom hun tukchin ka nei don lo atiboka he hun poimo bermai ti tongkam changchoi hian hunan o rei khopa thutop an rel thulok theilova an thutpo cha ngak tu sipai pol tan chuan annin om man kher ome khami china khang kan du tok le photanga episode le a bungriat na atangin kan ngai thlak chhun zom le don nia